Venus ziak tu arti puya mavala then thumna chutianga silai te apuata ka chuan kem lama tangin mi pathum anon lang phei ngala le an thian pa le reng an mu chuna ngai na hrelovin an hoi hai nge mai silai nen ek in le a chevel chu an han en kwal ngal chu boka devna na po chu atlan bo na lama tangin ha mel se tin ron tlan chuak ve hlol mai thinrim mel se tin na room muta engemo asoi bula ruang chu asiam thamol mol bok akalbo zok hlana thil thleng chu makati thuwa soi rualin phaka tha nge tum thuwa soi chuak ngal bok kema tanga ron kalten tlan zowate an mu man lo wangin tlan zowate tlan lo nalama zui pui chiam chu atum dewa ma se thiante mit menga tang chuan soi chuak lo ma se ama chu rin hlelna nen an enti reng a hai big lo ma se haider lui tlata thinrim mel takin ain so zui bor bok ruang chu kem lama an da zo chuan devna na le mi pahnih dangin manmo zetin tlan zowate chu an zui ta a ngokara chuan du anga tlan chaka har ngei mai mun failaya pianga tlan chaka olzok ti hria in nimpik lai te chu an hela tlan zowa chuan marko chu phalo deu hret marko ala chu tlan zowanga isak mi lovina tlan zung maya in fiam thei ti taka atlan dana tang chuan ain fitani ti hairua lani lo tlan zowa ero in fiam ngai lo ani na alan mai ba ka acho e lo na are ta deu nen reilo te a chau don tamaya ma se an hnung lama an ron zui don ani ti a hriata wang le in man non tir kher ra tum lo na chuan tha pe in ala tlan ve rama ma se marko a thau tul ti a hriat chuan an phawat ton ni in a hria tuna chuan amang ang ve tranta adanga ro huama classic khovo lai ma ni se abianga thlan tui luang zoi tele aban tuamna sapup mai te chu haider lui har tial bok ngochung la chu atop theidon love mohti turin mitlin to ka thui chu thing ading khup mai le ngal chuta achaw lutuk aka athopo leng lo khopa aum nuwa chuan thingkung pakhat ngengin a chol tawanga marko renga mu phato lo rep taka tlan bo dairo antiringota atholoi mai anung lam athir zau zawa devna nakha engtin nge omje langti a hrelo ma se an chua theina tur an mi le sa athadu mai chona chunga rin na anga ziate afanua manga iziate alan chua tir nim mai na hria thom eng ma hriat lo wangin angai chu thadeu sota achan po devna nakha an phak mai lo na turin na chedon ti arin tlat wangani achawe ma wangina pistol hum lai po chu arit atita lek maya ahan lek kaga hayaran kalaya apute khuwa ajintruma ulbuna ka chin ba kha silai alaka big haulova ma se te atanga silai lom em mayani a silai muthundan tur tangyal po hrelo ma se aman thiam zel tho chu aring athla po muan pha sot bok ti chuan zoi muang in akal le tranta ngo chu achuk tiala korokai rem lo zet kan tura omle zau thina wangin kalpo sot lo hle devna na khan ngel takakal tura ati awangin kalpena hlaw tak zet bok ma se amale ama po chu akal he hret ti ain ria hel ho la ka tanga hla tak thlen phoda du awangin akal lui mop zel bokani marko asul nu chu achui pa deu chara horu thin le ma se achungaril ru chia aput miau lo wangin marko achu mani tlafal turin na kalsan ngam meulo aman mo ma wangin chuk oi dawa phei chona tolina tol per mai thina aban le lam aman ngam lo mia wa wangin ake kormong le kapte chu athler nuang to thingthem le hlingin ataina po atak samun rang chu apil deu nung to mai boka athib le na ti chu athen le chok buk thin amma hladeu fe a chuan marko halo dinga akhupa innem khal chungin tholoi chungin nung lam malo thlir ve a abula thlen phei chuan marko chuan anron nai to em halo ti wata tlanzowa chuan chang thape meu lovina lu thin san mai ti chuan tlanzowa ma akal vele ta kalhla san du lo ni om takin lo ngak le pa thin bok ma se van duina in thla alazar zom ze lani ange an ma loka kham ko sang lutuk lowan thlen chuan a hel na tur enin an ding zoka chuta chuan tlan zowa chaw to lutuk luhai chu atlapal ta hlau mai
kor chunga chuan a hlawm lut noka Marco a chu rang zetin a ron zuang lut ve ngala tlan zowa mu hlawm reng chu theile theilovin a thut tir thei ram ani po a chaw viau to kor chung chu a hnawng deuh chupa tui luang ture ro chu om lovin a kang thung kor chung boruak chu avo awangin an thlan sa te po chu a dai roi thei hialin an thria Marco a chuan tlan zowa chu kor bang ngengin a thut tira a bek samkara tang chuan thi sen na ron luang chuak ngiai bok a thi sen far chuan a kor dar vel chu a ti sen ngoaya a pistol ken lai ro chu ala hum ran thung tlan zowa bula thut pa in Marco a chuan ila tlan theangem eng tia hlange ni reng ang le ati tham deuh chala a opo chu a ha awangin a tham deuh chal to tlan zowa ero chu a tong pe meu lova Marco wan na thut tir dan ang chuan thru in a om a sep lopa amida vai ruwa ya alu hai em bok ram hnuai thom chu are tlok mai sawa then khat ram le lo thin ti lo chu thithori ani maya ale lam zonga ngai tua chuan a kho har thlak deuh rui thei hial mai an tlan chu atangin dar kar khat zet aliam le to a van lam chu triau chumin a bo to awangin a hmu theilova anom na lai mun ber kher chu mingoa po chuan a ruam thuk lai berni in tlan zowa chuan a hria motor kong po tur chuan chho panangai don ni in a hria a hupur lok tak zetani chuta apum aron rirui ruya a tram solti ti tran der mai chutiang bokin Marco a po chu mengphel deuh phangin a ril tram chu a hoi deuh ruai renga tlan zowa a chet hlei theiri miau lo wangin an la kal son thei bik silo Korkova chuan a khat to kadak chuakin hel ho an ron hnai nge hnai lo a en pa zeu bok kan kal thei to angem ati deuh chena tlan zowa chuan an din hmun chu hrethiamin kalui tumin korbang rin chanin tho han tuma ma se a khub ro ding lam ma so tela wangin amu chu ani mai na hria aring thangam meulo Marco a chuan tlan zowa tho tur chu buai pui vatina tho pui ta ko niam laya chuan har sataka indom chuakin an kal dun ta chata ram leilungin a zir lo mai ba ka tlan zowa chu abai tak tlata wangin an kal sot lo le zwal hle thingkung zar niam dewa na te chu pot zut phein an thial le ngot thin bok an rila tram to ma wangin tuiti lo le ma se an thial lui ram zela an ei theirem changa piang chu an hmom zel mai ani ti chuan tluk le din formin an kal lui ram zela an hnung lama an mani tu te thom an riat lo wangin tle min an thla muang deuh to an thakhek nan tiang hol tur zongin tiang nen chuan muang chang lovin an kal zom zela thinglian pui kara tang chuan ni zung aron in thlur lut sunga thingil tak na buk zet ne tam ber ome ram leilung arwal rem lo hle to a khambung vut mai po kalkai tura om ta zeu bok devna na khan do ta thilemo ram chin hre chiang big lovani te chu an ring room to a chan po motor kong pui om reng an hmu lo wangani mun then khan lai phei chu kala har sat em zela wangin kong an bo to jok hial ni in an in hrebok engkim mai chu rin hlel na in an khat to Marco a chaw to phei chu a thina cheviau to le ngal kema tronga an mi man tlan chuak ta zui tura kal mi pathum te chuan man mo takin aram nuai an lut zunga aram chin hre chiang jok nia anin hriata wangin man le mai thei anin ringani devna na chuan jinga tel kher lo selang chuan reilo te an phak mai turani a anin sem dar na lama devna na ber kher chu an tlan chian na lama an kaltir lo maya thadu lovin aram noya chuna thian te hriat lovin a kwal satli avel mai ma seva nei na in adai seng reng big lovani ange dan zong chu atira tanga lo ring hlel tu an zinga pakhat chuan alo thlei thlai ru reng mai ani ti reng a thlelova thingkung henga meya lo zuk lai tak chuan a chaklama tangina thian te pani chuan an lo en reng maya a phuzoka amezial fo lai po chu a thlau hialani avan om dar ve devnan mau I chung chang hi keima chin fel ngei du midangin ti in pakhat chuan a silai chu a lot ri rapa devna na chu chelovin a ding reng chuta chu pa bok chuan phatsan tu ini kha ila re khopang atia devna na chu kap mai turangin a tin kwal vela isilai da tharo devnan at so hun ani lovania ati zomle devna na chuan muang chang na silai ken lai chu le a the thla in chung lama ena
amai mi chinga apun sep sepa arizui truai mai Marco film khurro tlan zowa chuan ati tuara Marco atlan po chu ding chot amalama pial klep thui tak fai thahun mai chu atlan tlang teu nge mai tlan tlang na selang chuan speed laklo awangin pial klep to pakhama chuan atlan thlahial mai theni lui ruam thuk takan chua lol taka chuan rang taka lui thlen thlang na tur chuan ngai tu angal chung chunga leng kira tuin khothlari te chuan tan chuan khovelari moi ber achang zo to lui an thlen thlak chuan an nim don ta bor bora an har song mai ma se tlan zowa ero thi sena hlo nuwa lawangin ala chaw hle thunga lui kama chuan a thu thluang duaya Marco a insil fai lai chu lo en dau an tlan chiat na lam chu ngun setina han en le a zong pakhat hian thingkunga tanga lo en renga wangin a phu zok nge ni chuti lai tak chuan hlataka motor ri ni om tak a reta phut maya ading ngal zoka ma se tui luang ri a rin deuh wangin adu angin a hret chiang thei meulo chuta be se na thara nei ta Marco a chu kovin kal ngala ro chunga ari hriat na lam chu an panta motor ri ni a hriat kha hele to lova Marco ana beng cheri mai apu saka wangin adu lo hle nge chuta Marco a hne na chuan idu ani chuan kal velo lani mai lom ati muka ma se Marco chu a haulo alo nui vur thung reivak lova chuan rala motor kong income ru mai chuan huta nge a an lom lutuk chu an juang zok lo chawani ti chuan muang chang lovin an kal soka an ma enge an tondon ti lam reng ngai tu ma salovin film khurlo zetin motor kong puilama chuan theito pinan kal ta loka ti chuan kong tum hlui zetan zo a an mani tulam chu an veng thong to heklo chuti lai chuan ni po chu herdeu rui to a relo te a chuan kong pui chuan chuak ta lataka chuan an mani tlan san zong in truck pakati atlan nula Marco lom lutuk chu kong pui ate chuan amu vel tlan zowa ero chuan uluk zetin kong ton chu athlek ton chena chimle mar chakle thlang hriat tumin van lama en le a alo bera tlai lam dar thum marito nge yang nile nga hlaule mang ang takaram nueva kan ni boka an chaw boka niang in fiam thei em mai le nia a hriat Marco ame po a chaw wangin ameng khup lapto ti hian khoilam zong e kan pan do na Marco chuan ron ti a tlan zowa chuan kong pui chu en vung pa in helama hian ti in truck tlan liam na lam chu akoka muang chang lovin an kal tangal ma se dev nana cha to awangin kong pui sira langsar taka kal chu an ngam meulova ramchin an hriat lo mai pialama hlo thona nen an om to tlata wangin engemaw hleka an hoi phok le ra thin Kohima khopui chunga chuan helho chen awangin curfew pu anani a Mizoram atanga Nagaland sarkar betura kalte po thleng hlei theilovin kong laka an tangkhanga an tumle duanga ma an lak chak hlei theilo wangin sarkar lamdem na thuwari tamtran ta hle an hriadan maya chon ni chung tlan zowate chu helho ku tan omta an thi to nge an ladam ti po an hre hau silo Kothlang lam tlangkara niliam tur chuan hring fate har sanatam tak herliam puin ha chona hunduam takaron petrina ma se tlan zowate pani tani ro lungai na haron thlen bel chari tatlat nialiam rualin khuwa avot ema maktak main ngochung ain borua ka vot le zwal zok ni inan hre hialani ma se chonlovin an kal zela tlan zowa po chu ke bai au chungina kal ve zel bok an thom no in belte chu athler na sato mawangin an langpor dun to hle a thosi in asren awangin an taksalang theilai chu awal tun to bok chuti lai chuan an hnunglam atangin motor lai taron enga sole lo pharang miang ti in Marco chuan phartumin na loading rana tlan zowa chawlu tuk to po chu alom rukher mai ma se an film khurlop chuan che sual le theian nitlat engkim churin hlel lo thei po ni to lovani an motor mu chu muang zetin aron kala aron thleng mai to tura an rin chu aron thlen ma devin ading tatlat a hlat lutuk to lo wangin Marco chuan kawa biange ti le kalar wal tamaya tlan zowatan po han khapna mana om to lo wangin an hnung dewa chuan muang changin a zui ve ta zoka chu karatang chuan pa pakhat le no pang pakhat hian ron chuaka
kar chung lai chu an ti ena wangin chiang takin a chung po chu a hmuh theih a chunga chuan nu pakhat hi a thu ve ran boka chung kwa an ang ngei mai Marco po chu an ti fu in ti takin pon lama lo ding chu awa hey mister harusan akan tok lo maya min pui kan ngai ani ati pheilau lava pon alo om chona fapa ni om tak chu rang taka ko in kar chunga ada lut ngala kar chunga tongin engemoni ala sawa an lam hoya puak rukron lek chu pa in ron kal nai to mi asu English na ron tileta English athia mani ti ariat chuan Marco po phur sot mai Mister la kan nilove min tran pui kan ngai tak zetani ti pa in malama chona kal luizela tlanzowa ero atnung fe thimlai alo la thung thil thleng chu ngun setin alo en reng ringot chumi huna Nagaland ram chunga mel riat lo inrin mai lo tur zia Marco chona hrechiang lo hle karbula ding po chuan Marco chu rinna chete ma anei lo ti atong kam le dana chona lang renga hel ho luar lai ani mai pialama anu pui fanau te channa tur chuan eng po ti huang ngeyang chutia Marco local nai zel chu ding toro karing lo chu that takin min hontir mai jok ro atia Marco chuna ka ngam tak poring lovina pan phei zela chuta khongai thla la mel zethian keni point hon kan du ve to alom ati tham ve ngiala ma se silai ri thuai chu Marco chuna lo relok ve nge ni a silai ka pu ma re chuna zuang son man lova ma se silai mukal chuna na ka akor hak lai thler hok khopina ron thoi pheya an nung lamatlan zowa nak nema tak chuan puak rukmu chu atlang zok thung atre thota an nung lama thu sop ngal nok mai bok Marco po chu hoilet ngalin tlan zowa chu an kap fu ani ti ariat chuan thinrim zetina tre luta chuta kar bulading chuan ron kal nai to su kati chekha okhur darin ron ti vele a Marco chu tlan zowa lama tlan letin khongain mister ati pheinok noka tlan zowa na ka tanga thi sen chuak zuai mai bula chuan ngai na hrelovina khuruai mai bok chuta kar lama chuan chak zeta tlan phein kar chunga tlan zowa kap tu pa upalam lu tur mek chu aba pot chuak lopa chutia arin lo dewa Marco wan naron po chu atak lopa chuan a thala khur bok sinen motor seat kara chuan apuak rukhum lai chu athlawa nung lama Marco chuan lo dom bet ngalin misual kan nilo min tran pui kan ngai ani a hantinon le a chuti lai chuan mei chele no pang chu in kwain nan lo trapur to kathian pa so a hliam na sa nia wa boi pui ro ati soma ma se engtin man la omlo Marco ngai dan chu apel ta niang vin deuh tuar chung hian ka soi chu i hrelovem ni wa boi pui ro ka ti chu adia ma se pasal chuan kanu pui khan English a hrevelo min ngai dam ro tina nu pui hena chuan thil om zia a soi zui mol mola Marco apo chona von na chu a thladul riai bok tlanzowa chu a thoko koka chu Nagaland nu silong lama apasal na thon awanga chuan dim zetina pum chu atuam meka thisena chuana satawangin chu Naganu kutate chuan thisena kai nuai to a Marco chuan chanchin chu asoi nuap bok chuta kha sipa chuan alo ni chu mole eng ma hrechiang masalovin kalo tia apoi ka ti tak zetani min ngai dam ram don nia keni po Kohima lama kan du angarei kan man talo Kohima phe chu abuena sato khop mai hel ho an ranga in tha mai in ol sam khop mai ative suap mai boka rin ain komanuam phian anu pui chu naga ni in farha ani thute silonga ron wa vai thute chu asoi ve bora anu pui chu achuang ve hle ti atong kama chuna lang chiang hle bok ti chuan tlan zowa hliam chu an tuam zowa ama chu tuar chelviau ma se arang thei ang bera hospital pan puyani lo chuan anun atana hlo thon om tho mai Marco biak na chu achang pe rama khasipa chu Marco chuan khalchak deuh turina fui reng bok ti chuan an kal zela silong chu soilo konai berpo kilometer somni chuang lani awangin tlanzowatan chona hupurom ngei mai athole roi thin Marco po chu amang ang to ani ti hairol ani lova amal chunga tlanzowa mu chu bemol mol pain tlanzo tuar ram ro mi pai ni kha atia
tlanzowa chu harsati takin aron nui sak. Marco muthil ka du ani adia. Marco chuan alo rem tilo na sa. Amuthil vai chuna muhil lenang ti alawom tlat. Chu naganu po chuan bihar rengro alo ti ve boka. Chuta Marco chuan tlanzo I har reng angaya niya. Konai berkan tlen huna ti dan thazok dang kanzong vadon niya. Ala to lo. Chel taka tum ram ro alo ti ve le a. Chuta tlanzo chuan zoi deu sapin. Kalome o Marco haron tia. Angoya pon lama hoya. Nini malama kutho mewa aswal pui chu tuna chona thi mai lavin mangang takina ta chu ania. Harsana ato pui, harsana lakata chuak tura abe pui nge mai chu atrian tra ni lo ma sela. Achunga ril ro chia apu thailo ti chu ain rechiang ve hle mai. Anron soinok no ka wangin Marco chu harlol maya. Ataksa chau ve ma wangin lo ching se kaloni. Amal chunga mu tlanzo wa chu alo thosek seka. Pon lama ena lai talo eng tiar. Rang takin tlanzo wa chu an pom chuak ngala. PHC a zon lutin doktor lo ve pakha chuan enkol ngal zung bok. Marco chuan rang takin phone mantura dapa. Phone number riada nei le silo wangin a buaya. A phone la hel ho khan an chu sak to a. Tingai na riel lo wangin a phone ho sak chu a pekir le tangot. Silong thlenna turin kilometer za som nga chuang alangaya. Mase nagalan ram rian pel to awange ro chuan an hadam to hle thung. Harsana dang tok to lova an kaltlang thei wang poin kha sinu pate po an lom hle ti hairu ala nilo. Chu mai ba ka tlanzo wa chu an kut tuara ni awangin in thiam lo na inan khata. Silong thleng tal la ruai chu an tum ve bur bok. Chu ti lai chuan ai zol khopui chu a eng maya. Tuang te chuan a thlir vonga Cliffim ron tho heu chona biang chu a chema. A hit deuh chiai ni mai na ria. A phone chu la chuakin tlanzo wa chu a call le ringot thina. Ma se switch off ain ti tlat renga wangin beidong takina da le thrin. Chu reng ma se voitam a call non on ona. Zan lama a kho har zuala. Chu khopui eng ut mai le mi ring chu ti zo zai mai a chuan tlanzo wa a ve hau silo. Ni a ret siang ani. Tlanzo wa chu selang chuan aron bele cham chi to nge yang. Lalpa tlanzo wa hiron hotir le ram ro ati sapa. Anun ko har na le ngui na chuan a chi ane mawangin anui na ron ko na po chu alo relok lo. Helhovin an man laya mel dan le amui punzong zong te chu athin lunga are theilova. Angai tu aleta ator ai tuar tu tlanzo wa mit menga ama thlak le ngoi na ron lang chuak khana mit tuya ko chuak zau bok. Ron kir le ram te tia apun sep lai chuan anui na nung lama aron soin. Mate muta hun to nia iritlang palange aron tia. Ami tuitla chu a rusawa. Nu mutpo ka chak thlot lovani halo tia. Anu chuan itak sai na tor phalu tukang khati khanan ti mai ngai lo atia. Ti chuan tre mail se tina room lam chu apana. A phone la chuakin tlanzo vanena an thalak dun te chu en kual renga. Facebook a lutin tlanzo wa timeline a chuan lo ho toro arei to mai ti thuwa waziak tangota. Tlanzo wa chuan ko wa chang mumal to lo. Doktorin a hliam addressing zo a chuan beidong mail setin. Ti sen pe kani vat lo chuan a rea dai to kher lovang. Ti sen a hlo nem to lutuk tlat ati chuai raya. Marco a chu a hui deuh pop. Enge blood group ti na zot leta. B ani. Silong thlen pui vata pek vata ni lo chuan a hlo thon to atia. Ani le heta pe thei ta se in pe ve theim ti na zot let ngal vat. O theye. Ma se thi sentes na thra kan kollo tlatani atia. Marco a chuan bedong mail zetin kha chipa lam chu a hoya. Nang enge blood group anti te ngot. Ani chuan ania kanu pui po thovani ti na lo changa. Amit menga chuan thi sen pek chu adu lo hle ani ti riat takin ameng phadui mai bok. Marco a chuan ril ruha mail zetin doktor nena. Silong chu kan la thlen pui mani ringem ti na zota. Doktor chuan risa sang du khopang halo ti du chau. Chuta Marco a chuan tlanzo wa mut na lampanin tlanzo wa chu han soi deuh noka. Tlanzo I harem. Tlanzo ati mola. Tlanzo wa chu ameng peilo.
aril ruero chu har phim vek ma se che turin chakna anei thei to lova azoi ngoi to mai ani aril ruwa chona hun kal to ron lang zuta achung tele anin chung zong ba ka tluang te chenin ngai tu kim man hle amangai em tluang te chuan duat tak maina biang alo chul heu hewa abeng bula kalto mayang o tinaron phun sepa Marco wan na ko na po chu arela tial bok chuta dev nana thil cha chu are chuak zoka dev nanan anun na hlau thon khopa siamena chua zalen tir to a ain tiam ang nge ti hlotin ve chu abatani ti are chiang tange mai thi mai the ani lo thu ma ni le ma ni in thil mol chungin ain seru treu maya chutia tlan zowaron khur chuak lok a mu chuan Marco chuan mang ang zetin doctor chu apot nai chung maya hey enge omzia tina zota doctor chuan alo endik vata thi asual to ani hi alo ti sam e Marco chu beidong mel zetin ain hera pon lama chuak dai chutare lo te aron lut le a ani ni kanito mayang silong lami panang u aron tia tlan zova mar chu mulo zau to ma se thlan tur danga to thlat lovani chudei hun lai chuan tlan zova te in chunga ko ran nu le pa then khat leng khomin tong trai rwal na han nei me ka tlan zova nu po war zetina tong trai me bok ma se chu ti lai tak chuan mak tak maina fa pa chu tham ral rai ang mai ni in a ria alung chelutuk chu tap chuak homa lalpa khongai takin ka fa pa kha min ven him sak ram ro min lalak sak lo ram ro ti in na tong trai mol maya ti chuan angai ang bokin kha sipa ka ra chuan in phur le in tlan zova chu amar mulo le thina ma se nu deuh loka aron thok le kok thina wangin Marco chu athole huai thin mang ang le lom na tluan tling lo in chok na kara chuan kha sipa nu pui naganu po chu Marco ang thowa phe boile ril ru ha alo ni ve tho mai afa pa po ngai sakman manglovin tlan zova hliam chu ammar lo zong vele ruk thina an speed asanga zan re motor tlan tam to lo hunani mia wa wangin kalpo an kalsot ngiang mai bok pathian nung betu in ti ten mu kan chak fo ma se mu the lang mai lo le chut ngun ngai em thin pathian thil ti thena ro pui tak chu tlan zova chunga chona thleng ta emoni te reng ni silong konga an tlan chung zong chona nu tong trai kha are theilowa a tong trai rwal pui tong trai zo to te point bulan tan thangun ngang mai bok ma se pathian thil ti maka thlengani te che kaniang chu tu maning mele ho dai tuna thin lungpu om lovin an zawai mai chuan thanem ngai takin an tong traya an tui em vek to mai ani chutia chat thlamai to tura an ngai in silong a thlen pui ta chu aphur tu te ho pu an lom thlungang aniang an tap velo chawani rang takin Mizoram house laman be popa silong an thlena tanga dar kar khat nuwa Mizoram lama po tlan zova te tlan chuwa thule tlan zova chu hliam na tak tuarin Woodland hospitala thuan threwe ta boka silonga mizo tenan lo buai pui ngal bok chu thuthar chuan rampum madeng chuaka loma wangin biang ami tui luang ma se tlan zova din munala that lo ma wangle alhar chu lo wangin arang taka silong lama kal ngal pon nok nge ni mizo chu mizo nge an ni tiang devin silonga zirlai jinga chuan thisen pek tum ron kal po an ther furmai bok a phone chu rang takin tluang te chuan a changa tlan zova nu hena tanga tlan zova te chan china hriat ta ka chuan a zan rei po seilovin loma wangin a tap chuak roi mai bok in sum du ma se in sum turin ain dang zo to lawani ber mai a thing thria pathian hena lom thu a soi mol tlan zova chuan a mit amenga amu masak ber chu a be seilo deuh tluang te haloni lalrin tluang ati chuak ngal ringota a chung te danga muzui ta ka chuan an nui taringot midang zong po chu loma wangin an lo nui dara a khumbula tluang te ding reng po chu in tlarun mel takin loma wangin a trap a mitue dang seng lawani ber mai tlan zova kut chu wanin a beng bula mimol pa atirungota tlan zova chu alo nui sak chuti lai chuan kong khara Marco chuak tur chu amua a auding man talo chu silonga Marco a mu top na ani Woodland hospital a chuan kar khat cheta ta chanchin thar la ko hom tu ten zona chi rang zot ma se a chip chera hrila nei lova
Marco po chuan eng vak soi du lovin an tlan chhuah dan chung chang an soi chu ain ang lo lai te po om tanok mai. Marco chu ai zol lama ho le to a kalna lama piang an lo hre thup zel mai te chu Marco an nuam ti to katlingin TV lama an kom na phei chuan tlan zowa hliama buai pui dan te chu chuang takena soi nuap zela tlan zowa chung te ta na ngai thlak nuam vak lo tur po atel nual ta ve ang chuti rualin tlan zowa nen chuan thian ai po thuk zok in zom na an nei thu chu a soi mai du bik lo thung chuti anga Marco a fakna thu hlir mai social media rang ranga an chhuah chuai lai chuan tlan zowa chu damdo in lama alamu ba ma anu anaw le tluang te nanom pui bok ataksa ala chak lo ema in thiar tur taknial point ma ni in nala in sa seng theilovani tluang te nu le pa te pon an fanuta na tur ngam le tur tu chunga chuan rilruchia an pudu bik lova an fanu po silonga ruain ompui ri turin an hosan phal reng kha ania chu mai ba ka lom thu soina ni pa fomin sum thanem takan the chuak ve boka ma se chu ero tlan zowa chung te lam chuan la kan tum lo nge mai chung ko pani te thinlung le bo ruak chu ain po tha ema chutiang bo ruak siam the tura tlan zowa torna ero chuan aman athok chuak zo kherang emo tluang te men han kai tho te khoya nge kanu te khan oma tlan zowa chuan atia bazara khoi tang trung to su ti pa in tlan zowa nung jang lama chuan adoma muang chang in dam do in bathla lam chu an pan dun chat mi po an phudeu mura tu po mai chu an buai mel em theu mai bok chuti lai chuan mi zo ve tho damlo pakhat anon da lut ve hlol maya ai zo la tronga go hati lamari far tu ni ma se kong laka oxygen an tlak chama wang le ten pui zo to lo tura an ngai wangin an ron tlan lut top mai hi lo ni damlo chu pitar ni in kal thlak ngai ani a aron kalpui tu nu lava lai ve tak mai chu tluang te chuan chan chen lo zot ve mol boka chutia mel hriat lo zinga om tura in nga in ami zo puya mu tak thu ta chuan lomin athla amon mel pha sot bok tluang te nena chuan kalom tak takani ka zamruk telul nen thurwal pui tu le kom turin omdon lava pathian in ka tong traina chang ani ang tong du angin ka thiam si lova ke local pui tur dangan ombok silo ati siama tluang te po chuan lungai ma ta che atul tula chuan kanin pui zel do na lom ti na lo chang ve maya chunu chuan ipasalem ni inom na re to em ti na zot zuya tlan zowa chuan fiam thu in apasal kania ti na lo changa tluang te chuan nu in sum zet hian kanin mol biak top chuna thanang tiro kapi tluang te kania kapasal nia in chalve ngothi tlan zowa ni hi atia chunu po chuan ani tak chu mole ke chu khatiang khakania kamol le tuka pipari minti mai ro than pari kania atia tlan zowa chu aphu deu zo than pari ti ming chuan poimo na nei tlatina ria ma se hre chuak mai theilo than pari atiril rumol mola chuta hre chuak ta ni om takin tlan zowa chuan kapi khoi ve angein om atia pipari chuan tui kuala kan oma enga tinge alo tia tlan zowa chu ain ngai tu avung karhia sualani chu min hre thiam te ati zoma pipari po chu alo nui maya entika nge in chhuat theyang ati zom zat tluang te chuan doctor thu niang chu he adam thave tran to re kan ompo karing to lo ti na lo changa pipari chuan lungai mel zet hian ani chu mole mel riat chun ve berin chuak le vat don sia ati chuai raya tluang te chuan tlan zowa en pa in pipar lungai du ma ta che pathian nung kan ne lo atia tlan zowa chuan elo mel takin na mui lo ti por khuma tluang te chu nui ra mission veng thlanglam atang chuan bike chak zet haron dok chopur pura zan rei lam ani to awangin ari te chu aring nangiang mai bok leather jacket le jeans pol da to lam ma ha kong ko ye thlep zau dana chuan bike khala thiam thokat hle ti a riat thei ma se school pui kona traffic point bula chuan ho de maina tlu thlor ringota a bike chu khatla lam pan na chuan a tleng thla ama chu kong lai tak chuna thal huang thung akiang velalo omle lir theikal dang te chu ron dingin an ron poi pui ngal sap sapa
helmet full face khuma se agla se ro zana ni awangin a honga tunge ani an hrelok lo aron tho truala a jean khup thler nuang mai chu ake vuta a pem lai chu khoi fuin na ti wangin a tre thota a helmet chu phel som ngal sat tu da lo boy pui tu te jinga pakhat chuan he nang hi Marco ai ni mo helho man kha aron ti chung maya ani chu lo nui mai tu ta chu pa vek chuan i huai sen kan ti in kan ngai sang te mai che nia ati zom le ngal chata Marco po chuan then ru deuh sak chungin awahan lom om ve mole alo tilet ve a chutianga Marco ani ti anan ria ta ka chunan bor deuh luya anan len nan lo te chuan zo cham chi bok helmet a phel ta kher chu poya ti nu no hle a che sual thualo tlang thang le ani vai chuan a che sual na mun le an in kong a in persan na samai sia angai zong nei thar ne na chuan lam siama hong ma ta kha ani reng bok si nen chuta a then le deuh saka bai deuh ai chungena bai kan lo tun sak om na lam chu apana kan lovania min ngai tu chu atia a bai ka tinunga chak zetin an venga pan zui le ngal nu in khung thengil kha in nei hlawange o lam le na boi thlak don na sania tlan zowa chona ti mol mola abula chon bi pari point an ho mai tur chu ui mel zetin alo in siam pui ve sok bok tluang te ero class a thu nem don e ma wang le tlan zowa nga lifan pek ve si lo wangin nililiam ta khan ho to a phone in anin bezui reng thung tlan zowa nu chuan pari nangni po in thale wat mayang engkim hi pathian thu ani a engkim hi arel fel vek thina lom mang ang hau lo la thina hlim ko ruam zo maila thil thalo reng ka hlau lowang nang ka hne nai om sia ti ni kha eng po tok ula pathian nen a thlen ma saber zelang che hey phone number kanin nei to boka chanchin kan hril zui zel don nia ti mol mola pipari po chuan ni in om lo mai tur chu akho har thlak don viau rualin in tha chho je le ro kalom pui tak zet chewani tluang takin kal don nia alo ti ve a engchen ngian om don hriat ani lo wang le mi zo om ve in mu chunan ni ri sia pipari chon ui tak te ina ui ti a hriat reng mai tlan zowa po chona khongai ru ve viau mai bok dam taka in lo hole huna kan la in kan zel don nia ati ve mol mola motor chunga chonan luta pipari po anu mu hila kalsan nalama chuan alet vele ta a ti chuan a pale MSU te trangkopin a hona turlia ulewa an rontir Scorpio tharver vora chuan driver chuan Christmas la playa asak pui rut deng mai bok tlanzova naw le anu chuan mu hila tlanzova ero intidam trazetina malama chuan a thruwa kongchu uluk zetina en run reng mai chanchin bulamin kom ngalan tuma wangina soichin tur chuangai tu anau renga ma se chuti lai po chuan ma ni ram ngeya hole theya an omna chan devna na chungchang chuangai tu alo theilowa aril ruwa acham reng mai ani devna nan thila hril ho kha angai tu aleta apa minga thengil tak thlata wangle angai tu chua mai theitak lo wangin boi thla ka ti tak zet devnan mawo thangal chu chiang takin ala ria asoile nuap thin kilometer tamfe antlan nuwa po athengil len telemo ti mai turani Marco khan la revengem o karia chua theitak lo le ama chu bechin phot mai te ang atiril runau nawa kallama thian te ne na hlim taka an kal thlang na hmuna chuan kho har ruzetin an home chuani tasi devnana chungchang chu angai to zui zela magati tul mai afanu le anu puya mangai na chu thuka ti in tluk lo hle in a ria achanchina hrilte kha ngai tu alet le in van duai ti hle mai bok chuti rualin namdangai sang lo ve takania thanparin devnana halo du ve mai te chu a horil lek jok hialani ani chuan Venus larin tluangi chu tunge ni ta angle angai zong tluang dei chu larin tluangi ve tho ani na aminga Venus tel om reng a hrelo anu mingpo thanpari ani lo bok Venus larin tluangi nge azon mu masakang poisa chu angai tuana buai tamap mai Venus chu zong masata sela amu chu huna poisa chu lam mai te aril ruk deu ma se engtiang taka zon mu har sa tur nge hrelowa buai pui mai dan tur po hrelo
eng po ni se hunin alaron ril mayang tirirut chungin aizol chu an lut ve ta a lo muak tu thian te mai ba ka pol neu neu dangin an zar buai hle zo nuwa chuan anin chung nge a hadam takin namu ve ar ara tluang te class kal hong po a thian nu nen ron lang ngalin in thlahlel zetin anin mervong vong mai ana ka silai muina fu na chu khovo zual deuh phei chuan ana le vong vong thina chu wang chuan pon khovo da chuak tam lem lo achang chuna pa motorin aleng ve mai zel boka zu po in som tori lo bok zir top ni ania in lama tom chuning to hle apa office lo wangin motor ala chuak le ngota khoilam nge pando na in threlowa ma se mission veng lam chu aril ru alian taber thung tluang te te in lam kaltum kha ania in ne na lama an kal daya wangin malak dan tur re hau lovina kal ve me kani ti chuan motora da rem te te a ahoya abula chuan mission veng biak in chu ading lu mai bok dev nana na ril to zong te chu a hret chuak zut zuta biakin atanga ri hnim kung nai ber chu khoi lai nge ni ta ang le zon zaw wa han ngai don te lul em ri hnim kung chu mission veng chung apo om lo thei tlat si ti chuan biak in bula chuan te kwal in hoi kwal na samaya mi ina lutin in chung zola tanga biak in thalak chuan lama amanga an lo phal ve mai bok ti chuan mi in chunga tang chuan du to kina thlir kwal ta chuti lai chuan biak in thlang lam hla fe a ri hnim kung ni om tak lian zet mai ding chu amuta ku ngei kho aniang tiriru chungin chu ri hnim om na lam chu apanta bizai moi mel om dan tur te thleng chu rangai tu kai man ma se ri hnim kung e mohati chu alo ni le si lo wangin bedong mel zetin a hoi kwal ruk ruka api adeu in kota nu palam to pani hian niluman lo nung puak ve ar ara aba pan hnaya helai vela hian bizai moi te in rem yelo mo anti te ngota ani chuan tunu pui nge ni a ti nan lo zot leta ka rem ya lo mai bizai moi ti bakin ka relo ti bakin chan ngai na relo achung te dangi hriat lo chona van buai thlak du don veo mi la hi kan tam na samai sia ka hriat pakhat chu veng chaklama khiana oma veng mi hlun ni in atunu nen om thinin chung ko har sat takan ni bok antia tlanjowa chuan bedong mel zetin an in chu ril tho turin atia an in omna turom vel uluk zet an in ril nuwa chuan tlanjowa chuan pizai moi in nia an soilam chu apanta concrete inding khup kara chuan a sam type in te takte lo dinga asakna arei to ti hriat zetin a on deuh bui mai bok abang te chu ung to in mei khu chuan an siama tang chuan mei aron khu chuak chiai mai bok ti chuan kongka chu akik kara an ron chang to don love mo ati nuwa chung lama tangin no pang pakhat hian kongka aron hong ri reka apin enge ni ati aron tia amel chu ber deuh chepa in chunga tang chuan changkan rim aron nam chuak chek bok api chu ka bedua atia in chunga alut ngal in chunga chuan pizai moi ni ngei tur chuan changalo kanga akan to sa chu do kan alo da khat nur mai bok chung chu dora sem thina chu chua ezon na ani chuta pizai moi chuna changkan chu chol chuang haulovin engei du tak halo tia tlanjowa chuan pizai moi ini tiro atia ni change khar chong ve du em ni halo tia tlanjowa chuan ner deuh sak chungin du lo kom lok che ka du dewa mi thil min chani angina poimo khop mai ati ngal deuh te ngota amu tum ber dep nana soi pizai moi alo ni lo chuan ache cheviau theitlat engchung chang ni ta ti in pizai moi chuna ku chu pon chen rufaya thutleng pakhat oma chuan thu in heta hian on thu ve mai ro atia tlanjowa po chuan o then deuh khar pa in muang chang in han thu ve a ithil ti lai ti boina khop ani em ka hello na a ma se katan chuna poimo viau si ani anti ma chate te a pizai moi chuan hun kanga lovania isoidu chuan soizung te halo ti ve mai boka tlanjowa chuan devnan mao thangal thumin cha ania anti ma sapota pizai moi mel chu adang lam deuh thuta ma se in siam rem le thuaina om dan pa ngai sak lo lui mel setina om le thuai ma se tlanjowa chuan om dan chu alo mureng mai
ani chuanin hnen a thil lam turin min cha ani atia bizai moi chuan ngoi te wala min hre sulani phot mai chutiang ang ming hriat reng reng ka nei lo alo ti fel at maya tlan zowa chuan a kal sual ni in nain hre man lek lek na a ma se dep nana minga soilaya ha dana mukhan engemaw tak hria chu ane ring kapi ani chuan a fanu vena si hne na ikol lai petur chain min ti ani ati zom lui le ngata wala voi engzan nge isoi chu ka hrelo ka ti don ti in tlan zowa chu en kalmaya tlan zowa po azam ru ina lut sual der mai ni ina in threta deu kapi min hria thiamanga yani e in venga hian pizai moi ti mingpu nang lo hian omem ati deuh nuwa nuwa pizai moi chuan tho deuh hluai chungin chungte chu ka hrena pon po wak chuak man manglovin kan e tur ka tho chuanga ya kan tan chuan second khat ringot po hi a hlua sin ati maka a chang kan na lam a pansana tlan zowa po chu ding chuakin kati pal tak zetani e min ngai dam ram ro atia kong kalam chu apana a chuak ngal kota chuan handing wanga anin chu en le ringot thin malak zel tan tura bang bovin ti ngai na ha hretalo hle ti chuan muang chang in kong puilama pana stepa chuan muang chang in a kalbok in ngai tua fim tumin stepa chuan a thruwa kong sira tranga naron uai chu apota a tho deuh hluaya a hong tawang wang ma se in a thlen ma chuan a phone a ron ria tluang te lo ni min ron hroi hong mai te ka luana em mai haron tia tluang te kal na in na lama chuan a liam zui ve ngal zat bok abula tluang te thu chuan a chana zo sek ta ka chuan devna na chungchang chu chiang kel kolin atira tangena thil ta veka tluang te po chuan amakhle mai ka thei to pa pu che ka tumang vena asti de larin tluang iti mingpu hrim hriat ka lo tum ve bok don nia ma se ke chu kanilo photania o ti penanui se ya tlan zowa chuan a bianga pi sakin ni mai ta che atia annui dun hak tluang te na tang chuan thim don naya chuak ta dor puya apa thil cha alam kwale awangin a ho kwala chan maria tanga chaltlang kong chowa akalai chuan a ma me cherwal khathi an tre deuh hluta me che pakhat aron bok wak thlazui trok mai bok a thian te ho chuan nui wara a in chui ber po chu zataka nui ve in motorati zamna kara tang chuan azak mel takin kong sir lam apan ve ngal boka tlan zowa chuan a enjui vung mel thra ati in a hleitling nge mai khoilam me chia nge niang o awahan mel thra ve ati nuwa a thian te kara alangsar nal mai chu om lo ran lo chu tiang ang reng a mel thra chu tlan zowa hian aizol khopuya ala mutlat lovani chunzom le zel tur